Chi hrang hrangin a chei a, tam tak a seng tawh maithei a, hemi hrim hrim hi la chhuak deuh dawn ta ang la, a tlem berah nuaih 22 1000 R R ka tih 1000 R umm GSX 1000 R hi nuaih 22 vel i sen a ngai dawn a ni. Hello YouTube, hello guys, hello viewers, hello subscribers, hello likers. Zavaiin good evening. Sorry, good afternoon. Good afternoon. Welcome back to the channel. Epi Ralte is back. I'm back. Hello le ta eh. Ah, tunah hian Durtlang ah kan kal lawk dawn a. Um Dinas Ralte nen kan kal dawn a. Dinas Ralte chu Info Bikes crew a ni Info Bikes crew a ni a. Aw drone khalh thin kha a ni a. Ka video hmasa lampangah ka drone a firmware ka update avanga ka buaina kha ka rawn sawi tawh a umm ni thum chhung ka bei a ni siam tha leh turin a firmware hlui a let leh tur khan ni thum chhung ka bei a ka drone hi Mavic mini a ni a a model dang nei tan a model dang nei chu ka hre lo a firmware in update khan a buai leh buai loh ahh ka update avang khan a buai ta a chhan chu August ni 15 khan India sorkar hemi drone lampanga thuneitu hianin kan drone ang model hi. A firmware tharah khan maximum altitude ah khan 15 meters chauh kha an lo dah a, chumi chu a rawn keng ta a ni. Meter 15 ai sang kha a thlawk thei ta lo a, chu chu drone thuneitu lampang all India ah a neih chu Mizoram chauh pawh ni loin all India a Mavic mini hmang zawng zawngin firmware an update khan khami khan automatic in a in lock nghal ta a. Chumi chu a thlawk sang lo em em a, meter 15 chu feet 30 vel a ni mai a, khami nih vang khan ka buai khawp mai a. Chutah chuan Dinas Ralte pawh hi ka rawn a ni hi drone lampang khawih nasa an nia tin Lawmsanga te pawh ka rawn a mi hrang hrang te pawh ka rawn a umm umm thil hrang thil tha tak tak min hrilh a Dina Dinas a phei chu zan rei deuh deuh thleng min menpui a ni eng emaw kan buaipui a settings chi hrang hrang te kan try a kan beidawng titih a chuan nimin vawiin hi Thursday a ni a nimin piah Tuesday khan Sunday a ka update a nia Sunday Monday Tuesday Tuesday tlaiah khanin ka siam tha thei ta a ni chu chu ih Mavic mini nei ah eng nge up a firmware up update avanga buai in awm chuan khawngaih takin in duh leh ih IG ah emaw Facebook ah emaw min lo zawt mai ula a tih dan kal chu a tih dan phung chu ka lo hrilh ang chuang a mahse ih in phone kha ios a nih loh chuan ka hre lo a ka phone hi ios a nih vangin iphone ka hman avangin iphone a eng nge firmware hlui update chauh ah firmware hlui chauh kha ka neih ka hriat ka zuk hmuh vangin ih android ah chuan ka hre lo a ios ah chuan ka hria a ka siam tha thei a chuan 500 meters ah khan kan kan sawn leh thei ta a ni ahh 500 a hma khan 500 thleng a thlawk thei kha 15 a tla tla kha a ni ta. Tunah chuan 500 ah kan sawn chho leh ta a, chu chu a siam dan a a firmware hlui a let leh dan a kha ios hmang in awm a ka viewers leh eme mavic mini hmang maw ios hmang in awm chuan min lo zawt ula ih a link te kan inpeng a tih dan te kan inhrilh anga thil harsa a ni lo a video ka siam ang ka ti zet a mahse a tam zawk. Ka viewers tam zawk tan in a interest dawn lem lo a chumi ni vang chuanin video kha ka siam tawh lo a ti hian ka lo sawi a chuan umm Dinas ah hian Dinas ah hian min buaipui nasa khawp mai a a chungah lawmtu ka sawi dawn ka video kal tangin nizan ah zan rei tawk tawk ah te ka va bia engtin nge ning hei ka screenshot te khan inthawn a ka tih ang khan chi hrang hrangin kan try a kan hlawhtling hlei thei lo kha a ni a aw. Midang pawh hi lo buai nasa khawp mai a, India ramah ih eng nge Mavic mini nei bik ho ta nei ho chuan kan sawi duh chu Mavic mini a thar tuna a thar i lei dawn chuan kha kha a buai dawn chuang lo a ni. A firmware hlui tho kha a rawn ken tur a ni a, a firmware thar i update chiah khan tuna eh ka buaina 15 meters chauh maximum altitude 15 meters chauh kha a rawn ni dawn ta a, a thar i lei chuan engmah buaina a awm dawn chuang lo tih kha ka lo sawi duh a ah pawimawh ber chu firmware update loh kha a ni mai ih tuna la update lo ho pawh khan a sirah khan khami apps in hawn chiah khan in khalh dawnah khan ah firmware update available 36 MB tih vel kha a rawn lang ngei ngei ang kha update miah suh u in update chuan tuna ka buaina ang chiah hi in buai anga chuta karah. Android in hman phei chuan Android hi ka la hre miah lo lehnghal a, ka zawng nasa ni hnih tal tawp siam tha leh turin ka bei a ni. Umm zawng nasa tak a ni, ti nasa tak a ni. Tih dan kal phung chi hrang hrang ka ti kual a, ka beidawng ti tih tawh hnuah kan hmu chhuak kha a ni a, chumi ni vang chuanin ahh drone nei ve maw mavic mavic mini nei ve te firmware update loh hram hram ru tih kha ka lo sawi duh a, chuan tunah hian atc tlangah kan kal ang a, drone kan khalh mai mai dawn a ni, drone te kan khalh ang a, ni tla tur te thla te kan la leng a, chutiang chuan video kan siam ang a ahh a ride chu a hleih theih si lo tun kar tawp hian. Khawiah maw ka ride dawn a, ka la sawi hlei thei lo ka ride na tur hi Pathian in ram a tih chuan emaw petrol te hei a awm chho tan ti tih ta a intlar chu na tam viau a vawiinah pawh hei tunah pawh lak ka tum a hei tum thum chiah ka nei tawh a petrol lak tumin kan chhuak hma hret a office atang pawn mahse a ngaihna a awm lo kan la tam lutuk a petrol la tur intlar kha chuvang chuanin aa. Va laklawh thin ve thin te chu umm ta rih lo phawt mai ang ka ti a chutiang chuan tun han ka tlan chhuak leh ta a ni a khi tlai tlang ah khian thla kan la ang a tiang lai chuan hun kan hmang dawn a ni e do tlang chho ah kan tlan chho ta a tunah chuan do tlang chho tlan lohna pawh rei tawh ngei mai khami lockdown hma daih atang khan. E hetlai kawng hrim hrim hi ka tlan a hnun ber chu F G25 ka test BS6 ka test tih lem a ka ka ride pui ka haw lampang leh ka kal lampang kha a ni mai a bak chu ka kal leh awm pawh ka hre tawh lo ve chumi hnuah chuan hei vawiinah a kal leh a nia ka hma mi Dinas chu a ni a ka sawi tawh ang khan ani hi info bikes ah an drone driver a ni drone driver kei aiin a khalh thiam em ni chu neihna a rei tawh a drone lampang thiam an nia chuvang chuan vawiinah kan khalh dun vel dawn anih chu deuh ber a ni tla tur Aizawl ni tla tur kan en ang right right turn A T C lampang kan kal ang. Ah tu tlang chu vawt sur tawh mai boruak chi inang lo tak a ni. Thanda bahut thanda hai a vawt heti si phei chu vawt ve nalh dawn e nalh dawn e mahse boruak hi tunlai chhum zing hi tam tawh thin a duhthu chu a sam zan tawh lo thin. Tan min khalh dawn ah hetan. Ha ka drone a buai a min pui nasa alawm ka update a. Ni hnih chhung chhum lo chat loin ka zawng alawm siam that dan a hau tak lutuk aw kan model ho hi all India khanin a flight a maximum altitude khan rawn ti hniam vek a maw August ni 15 atang khan chu chu firmware tharah khan an lo dah sia ka hre si lo a khan update keuh mai chu a thlawk 30 bak thlawk thei ta reng reng lo mai. 4:58 a ni a tunah hianin kan chhuk anga Suzuki ah kan lut leh lawk anga Umuan te te kha in hmu a info bikes a ni pawh tam takin covid 19 covid 19 dam leh a nia ah tihian hun kan hmang ho kan ti ti a nuam khawp mai a boruak a lo vawt hle a a tlampang chu dinasan enge drone shoot dan drone shot dan chi hrang hrang hang te khan min hrilh a lawm khawp mai ah next atang chuan drone te pawh kan ride na te pawh kan kal nih pawn tlem an sial deuh hlek te pawh kan khalh ve ang chu drone hi lei ve tawp kan nia ka lei atanga kar khatah pawh ka la start ngam loh khan ka dah tawp a ka ti tlang tih ka hlau a thiante a nei a nei tawh te ka zawh hma ka chu. Ka start ngam lo ni chutiang vel chu a ni Suzuki ah kan lut ang luh loh na rei tawh ngei mai. Aw tha e tha zawk maw nia hei hri vel hi khawiah man kal ngam tawh loh. I van lang chiang dawn e aw umm ih Suzuki ka len hmasa kha ka video ah khanin in zawhna tam ber chu aw in zawhna tam ber hei hi a ni a in zawhna tam ber kha hei hi a ni a G S X 1000 R R hi engzat man nge tih kha min zawt tam khawp mai a. Tun tumah hian ka sawi anga hei hi nia e hri hi a tam thei loh in in ven ve ngai bawk si maw umm aw hei hi ka sawi chhunzawm ang hei hi ah G S X 1000 a ni a Suzuki ho 1000 super bike a ni a a neite pa hi pute te hemi Suzuki neitu ta hi a ni a a man chu ahh. A lo berah nuaih 22 i sen a ngai a ni hemi la chhuak tur hian mahse hei hi stock ah stock a ni kher tawh lo maithei a ni chu chi hrang hrangin a chei a tam tak a siang tawh maithei a hemi hrim hrim hi la chhuak deuh dawn ta ang la a tlem berah nuaih 22 1000 R R ka tih 1000 R umm G S X 1000 R hi nuaih 22 vel i sen a ngai dawn a ni tunah kan lo thu chhin ang. De do mai a tha lutuk hei hi nuaih 22 man vel a ka video hmasa khan min zawt nasa ka lo sawi anih chu 22 lakhs aw dam tha e aw aw ka rawn phei ang. 5:37 a ni a tunah hian ahh Suzuki atangin kan chhuak leh chiah a ahh chuan dawrpui ah ka pheng a umm khang vel kha tun tum kan video ni sela ahh drone footage kan hmuh kha ahh keimah khalh a ni lo a ahh Dinas Ralte khalh a ni a kha ka lo sawi a tir lamah ka lo sawi lo a. Drone footage kan hmuh zawng zawng kha Dinas Ralte khalh vek a ni tih kha ka lo sawi ang e. Chuan ka tih lama ka sawi ang khan tun ka vawiin hi Thursday a ni a, Friday Saturday naktuk Friday a ni a, naktuk hian Friday hian petrol ka la thei anih chuan Saturday ah kan ride ang, hmun la deuh hlek kan ride ang Saturday ah. Mahse a hmun tur ka la hre lo a, ka sawi lawk thei lo a. I_G ah leh Facebook page ah ka final hunah ka rawn ka rawn up ka rawn update ang ka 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 ride na tur destination chu aw chutiang chuan hun hman kan tum dawn nia umm ani ahh an cross zawh lawk nge. Awle a zawng ka ni sela ka subscriber te viewers zawng zawng te inchungah lawm tur ka sawi a ka video vawiin thlengin min la en sak a suggestion tha tak tak te min rawn pe thin a inchungah lawm tur ka sawi mawlh mawlh a ni kan tling lo a kan thiam tawk lo a in duhthusam loh chang te pawh kan nei tam tak ka nei thin a ka hria a mahse insiam that kan tum ve zel a nia changtlung chho ve zel tur a ngai ang. Ale a zawng ka ni rawh se ahh. Bye bye vek ule.